Welcome back to my channel guys. In lodam traffic tun chu ka videos jangte anglo takin ACM lovin silver ti faidan karon lantir dona ama saberin ka silver jewelry nei chun te karon ti faidona chi locket le hemi bengbe abetsi angka karon lantir dona silver hi tunlai thalaya phe chon kanuar emema ma se enge silver hian thim chin alo nei ve a lo tla sur ring bik lova ka tiang khan michen khat ka mel sha ting nge po hian silver ka leina hi a duplicate yang ka silver hi pure lo nyang ti hian chin china ma se silver pure tak tak hi chan thim chin hi neya ka kha achiat wang ni lovin ati file thei a silver hi a duplicate ni lo ti kha karon soi do a chuan hei ke po ka silver hi enula a thim em hi ka vun bal ni mi alo nya chuan hei roll gold tip ang hialin a thei ni chu a bal ve thei lu tu ka hi silver hi chu tle chu hian a moi sia ti faidan karon show do na nge in mo ang hian beng be te po a theme sur mai ni he silver ti po sha to lova in sha thia mem chuan ka man tur chu Colgate toothbrush cotton puan fai hi ka mang do na cotton ka han ti kher na kha chu a fai du bi ka tia puan dang a hian chuan soile soi nu silver hian thim chin ania hi silver chhia emo appear lo wang emo ni lawa tlang point silver appear hi chu ti hian a rei nu hian a run thim ve china a chan chu kan oremo kan buna lo be ring hi chuan kan thlan te nen borak te nen alo in chopol ve china wanga thim ve chau mo hetiang hi ani awangin thil dang lam vak ani lova hei ti faina a veka idor kalboi ngai lo mani in luma mo ol samte in ti hian Colgate in p size lek hian katify don ani chuan hei ti hian kanim bet ka zu don ani Colgate hian ti hian ka silver hi alo thim ve deuh hlek to awang hian ka ti fai rei deuh hlek angaya hei ti hian Colgate kha alo be that to em awangin alo kai that to em awangin puan fai a ti hian ka zu to na a fai ma zongin ka zu don ani a fai ka ti chu atlet char thlangin ka zu don ani sum sena dor kal ai ka chuan a har sa lo lu tuka hei man in luma mo Colgate ni toothpaste kan ti zo kange toothpaste mangin fai takin ti theya minute ray lo te a ti fai the me ni huin munga ka silver ka chi ti fai na chu ko adum deuh ku khupan ko chuan toothbrush ka chop kha makin lo ti mai theya silver hi hei ti hian neu khu tam ve a akil na tur omang te mo khatiang anga khan puanin thlen phak lo chin kha nei ve china khatiang a khan ka brush na tur ani ti kha ka lo soi le tel ka soi tel le duwa hei ti hian akil khorbel ko ka brush don ta ni rei angai lova ti fai chung hi hun rei takani lova
ol sam boxi mo dor sum sen ngai boxi lo dor kal ngai boxi lo ti hian adang lam na chuin hmu to em atle deuh sur to ko ti hian ka zawa ka zut non le ang na kina he ala duain alat le lawa chuan hei toothpaste ti hian ka ta zawa ti hian ka ti faya ma se chi te ang lo khan ti fai chunga rei lem lawa beng be hi chu hei a fai asam em em a ti khan ka zawa hei before hi munga ti hian ka tat le zawa lo en ru after in huem klasor to me ni tia silver han or vea silver han in bel vea han thim sur hi chan amoi lo vea han klasur mai se mi hi tilang eng vea fai taka kan ne chun ang ti kha poi lo chuan tunami allocate kati ma mi kha beng doi na kha kalau record thei hil de ya chu min lo she thiam do nia ma se chu a process he nang veka chuan ka thi locate hi ko check kha be de no la wang khan brush nin hang ka tang rol de do na ne tun tum chu kil khor hi tam ang reng reulo to ka allocate he kan soi chalenga silver theme hi thil dan pa ngai ang mo thil ni phung tur ang rong ve renga kan ngai don nia chan chu hei ti han fai no po om veka hi kum nun tur thil la lo kan tiang deuh khan silver po hi kan bau ro ka zir te hian kan oreng phe hi chana lo thim ve china kan da re ya bom upa kan da reng te po hian a thim ve reng thei thawnia chuwang chuan atlang pun hei ti hian ka ti fai ei fai har salawa chuwang chuan thim thil pa ngai ani vun kan mai ni vun dik lo mo tiang lampang kha ni mia lo nia chuan hei ka ti fai zawa tuya kavasil fai anga chuan he a result karan mu don chaw ni hei hiana kwa khu ka ti fai dan chu in hu thiam me ang vasilanga karan shodon ya hei ti hianin mu ang khwan allocate po ho laut la sur to a beng be po he adoi na po hi thar ang sarani chi po du thu samin alo 5 ve to a
ที่หันโปนากันอร์ชอกเลยไทยโดนนั่นนี่ อาทีมฮิจวนหันอร์ชอกที่จัดลากเวดว่าที่หันซิลเวอร์ชีจุกันอร์ชอกเวงำโตโดนนั่นนี่Colgate จังไกนะนี่จู Colgate Power ให้ฮี before อันนี้อาทีมจะคุยจะเทียมส่วนให้ฮี after a difference between จะเทียมColgate Power ค่ะปอยหมอลุดตุกันเนี่ยส่วนกับ channel เตมินเราเอ็นสักวางอินเล่ดูนะวิดีโอเตมินเราคลิปสักวางอินกลมลุดตุกันเนี่ยbye bye thank you for watching bye